Zovit kan lo kir le ta in zafain chi bai le tun chuma chuan mi chiang lo che dan rap thak tak chanchin ngai thla ho do na ni December ni khat kum sang ha chakwa somriat tlai dal li le chan ve ve la ni a no dan ne fata a cheng lo pas ka da chu asin kong thui tak zo turin ein bot sai mol mola ataka chuan petrol ani thlem deu wangin petrol station lama petrol a thun tira chutia petrol thun lai tak chuan tlangwal kum somni bathum mi California musician anga in sei chuan a ron pe deu luama hepa hian renwa kala music industry lama nasalu tum thur ba tan hena chuan a ron seya a phur ve hop tak chuan kala tur motor nei lo thu te a ron sei luama robat chu renwa lama kal tu ni chi lo ma se middle rutluang tak ani awangin chu pa chu khong yang reng le a imle nevada kal tur thur hilin adwani pot chu narwala kal ve the tur thu te chu pa po chu rila chupa po chu alom khermai ti chuan imlei lampan chuan an chuak dun ta ani minute enga maza tan dan nu a chuan chu pom dan chu adang lam tran ta lau nei ni om tak hian nervous takin hoi kol zuk maya roba ta chuan adaw thong ani tian hria chuan lau thong tur eng ma nei ro thu le yang thil sual ma chunga ti tum lo thu te rilin an nem ve mol mola ma se chupa zo nei ti om dan chu mak tel mai Thui fan chuan dun nuwa chuan chuan thumak tak hi aron cham chuak tran ta yoi lo mai thei ma se American mi tha tak kani yoi lo mai thei ma se ilama ka tanga anram tan ka be zelong te aron ti chuak phong maya roba ta chu aril ruan nom lo khom mai ami phur pa chuing ang mi nge ni chu ra chi lo ma se mi pa ngai zan ani lo ti chu a re thiama chuti om dan mak tak em awang chuan Robert chuan zona chu ataka chuan chung vereng tlak ani lo ti rein re tak chung zona chu a chuk tir ta a Robert hian zona chuk tir lo se chuan a sin kong chanchin hi soitur om kher lo mai thei ani atuk December ni lo in her chu chuan zona chu ama chau chen man chu ba keinen bula kong pia chuan te rukruka om na pi amai a hian lungal thei le chuan mun majuba hills mai na oma helai muna na thok geologist pakhat David Hartson a chuan kokar konga tangwala ma chawala te rukrukan mu chuan motor chuna tur anei lo ni hi atia a motora chung tur chuna huya zona chuan somna an ka chu lo changin lom tak chuan David a motor chuna per kai le ta ani motor chung a chon zona chuan robot an hena soyang bok chuan musician ani thu a soi le ta ma se hemi tum hi chuan mak takin zona ani ta haulo TP Fox tin a ming chu phole dai mai David chuan a minga sai chun makati hle a ma se musician anga in chala wangin a stage name ani te alorin sak ve mai bok a ming tak tak han hria tum ne me po chu anei bik lo ani an pani chuan Mojuba Hill mai lampan chuan an kal zela anan tlan thui deuh nu chuan han ti pui vak tur hria lo wangin boruak ti zang khainan David chuan jingkara 7 apalei chu chona hna chuan in turin a pe a thil dang lam eng ma thleng mai bik lo Masen tan dei tak deuh nu a chuan TP Fox a chuan a semak tak mai chu ron chua le tran ta robata taka chuan lai omang bok chuan thuam zanei lo aron cham chuk le ta a atu seizing a chuan tuai mai no ka ta kap chuka eng tik ne emo chuan ka pyramid hi aron fuanga min ti puak dar fek ton ti ten aron sei chuk le nok mai David atan hinara pum ve le ka mai the han chuk tir em chu dikin a shelo de usia eng ma soira chuan kan dun ta zela minute eng mazat an tlan dun nu a chuan David an hathona ngun Mojuba Hill mai chu an thleng ta TP Fox chu motor tang chuan chukin a 7 na pin zolo chu a hum chuaka pangai takira in thaliam thei ta ani zona ti le TP Fox sanga in chal pa hi aming dik tak chu Mark James Roger ani a musician angin in chal ma se musician hi ani ozong lova Hollywood lu chila lemchan khovela eson tummi ani ma se lo tling tuk lem lo hlel turani December kum sa ka somlet kum khan no dan Nevada hian te ro la ya amator huang anga chuna chung kwal thina ni David ane nanin phom nu a hian pan mai tur hriat lo wangin Mojuba Hill mai na chuna ma te chau chuna te kwal lukruka chitia te ate ta ka chuan ei tur mu mala nei si lo chon helama lo in hera chu chuna ri la ron tram tan ta chitia ei tur zonga te rukruk lai chuan Mojuba mai nei te pa pu emari store ta den a thleng hlol mai kong kharan ke kar kara ma se sang tu nom lo kong khar chu chungla ma teng nang kan lo ti hriat tak hian kong khar chu kaw dewa
ti chuan in nei tu te phalna la lo chuan a lut ta ringot mai in chung chu lenin om dan atang chuan in lo lum tu anum ngei ti chu a hriat thea arila tram toy ma wang chuan chawkalam chu pan ding hala an chora bin thin lo tlar tir mai chuan mu chuan a in chum zo ta lo pan mo tak chuan alamot mola honga eta tron mai ani in nei tu te sing kar ko fin bang chu no wa chon che chokin dokal chon thu ti takin e ren chu ha bom ta ani hetiang apa ngai ta ka thila e lo na hi are to ema wangin ro zara chon do ma ti veng mai hetia thil du ber e le na mu nu hian chu san ve ma yom tak hi ni a in chung bung ro te chu anen ko len den dena in nei tu pu emre le anu pui mani sto ti te thil da that na te chu adap kwal zela chitia dap kwal na ma chuan an pistol da that chu mu hlau mai heta tak hi na ma a thil tum lok po ni lo ti chang na chu haram nei chhota ani pistol chu la chukena ke kor ko nga chu na thuna chawkala ma sa channa chemte chu la in nei to pa pu emre te no paruma chuan anlo ho khon chu lo ngak taran mai ani pu emre te na hin mi pathum chengin pu emre ya kum som sari pakhat mi le anu pu emre kum som sari pani mi te chung ba ka chuan fanu meriam chetwele kum som ni pakhat mi tian cheng ani ro zara anina anu lai hian an pathuman cholai takani nge a ro zara lu tanga re vak lawa chuan pathum chuan in an ron thleng ve ta anin chunga chuan mi alu du ti reng re hek lo le an thom chu ro zara chuan ru ma tang chuna lo ngai thar kur maya ru man lu ve la that turin alo pe diamani anin chunga chuan ma ni lo ngak reng tu om ti re hek lo le thamun takin chunga chuan an ron pen lu ta chung kanu ber meri chu in thak turin ru ma chuan alu chawa athom she no zara chuan kong khar phena chuan lo chang rana chutia pimeri rum chunga ron lu chia chu anung lama tanga lo bein anunga chuan sasana chemte chuan alo vita chot mai a fit na hle a avoi khat vina hian meri na ru pani chu atliak ngal thota pimeri na til tu chu ate rong mai chung ko pa ber ku meri po nu ber chu tianga te ta chem chu anrum lam pan chon man mo takina tlan chho ngala kong kharan hong chi chu ro jar chu chemte thi sen kai lui ne na lo ting ron mai ro jar chu na lo be ve ngal chata ma se pu emere chuan tlong mai tum bi khau lo su le tin an pani chona in chei ta yen maya ma se pu emere chu akumalo tom ve deu to bok nen ro jar chu ne mang talova hun rem chang hu masak bera ro jar chuan chemte chuan pu emere o ma chona fit le ta sot maya avi fu em wang chuan pu emere chu tang tur om talova abo ral chui ve ta nga la ne ro jar la pasal te hanin be lai hian pi meri chu hrum kin lama chuan thi che lo hena lo ma a hliam chuan at em wang chuan se thei to lo ani kil khata chuan hlau thong tak hena lo khor loka ro jar chuan pu emeri a tha nuwa chuan rum kil khata pi meri hlau thong taka lo la thu chu pan na ya khonga ina nei mi la fin an ma ni pistol ruk sak chuan a ka phlum ve la ta nga la ni hetia ka hlum nuwa hian pi meri tak sa chu pu emeri bula chuan a nu phaya a pasal rong chunga chuan a tiang ta ani pu emeri te fanu meri mit chu an sitting room lama chuan hlau thong takin anu le pa te outdoor tura mirem hi amida thatlo wangin mit le lama hian mitlem wo sakani nge a ami thalam zok po hi adel deu tho hi ani a hei mai ba ka hian ke chu aru lama chen lo wangin leg base a char ani le sela thlam chu seilo kalpo kal thale thelo ni hetiang din huna ding ani awang hin nu le pa te thom chu hre thei ma seng thil nge thleng chi chu hre thei lawa anu le pa te san hun hak chuna outdoor tur ngota ma se an thom chu re vung mai chutia mong ang taka ama om lai chuan ro jar chuna ron pan nai le ta a ko chu electric tree mong chuna hnung khir saka a thing thri tian hnuwa hnung sang ro zona chuan a kap le ta meri mi rong po chuan nu le pa te ruma chuan hnung lutin anu le pa te ruang chunga chuna tiang le a heti an ronga cher chuan hnuwa hian pu emeria thito reng chu a kap zui le a pu emeria thito siang wanga kap le ringot nge ni hi riat chu ani talo ani hetian pa fathum ronga da khom hnuwa hian an khum ko na chu hli pa han rong chu khole diama room chu chu sanin an motor cha mi chu la a chak takin numal theile chona mun lam panin atan chok ji ngala pu emeria te pa fathum rong chu roi sevek turin ani na chona kal santa ani majuba hil main bulatan thlen chuan maina na thak ta chuan an pu motor tlangwal pakhatin chak taka
aron khat line mu chen makan ti hle a ma se ngai that lo na pon nei lawa pui meri te chunga hian thil thalo ta ka thlang ti po an ring phalom lo ani ma se ro zara chuan mai na thok zinga pakhat rei ho na chu pan nain re zon ta ka chon silai chu ahmet puak le ta ma se vanai thla takin re hi a fulo hlo ro zara chu atam tlang hala mai na thok ta chuan lau thongin an chi ai kher mai ro zara tlan son hnuwa chuan parsing kan de sheriff officer an thil ton chu an report chi hala ro zara chu atlan chela amotor ruk chua chuan petrol alo claim to hle mai si atan thei to ngang lo wang chuan kong sila chuan pak ta ringot mai chutia ri ru boi ta ka ngai chuan kong puyan ha thok highway maintenance worker pakhat hian alo mu fu le hlo maya tol tha turap khak ta kani ti hre hek lo le khulaya mangang mel ta ka ro zara lo ding le an mu chuan ranpan nain har satna anei le nei lo te halon jota amatora petrol azo thu ro zara chuan lo hrila chu maintenance worker pa chuan petrol azo tian hria chuan petrol station a hruai thei tur thu hrilin an pan hi chana motor chuan an chuang dun ve le ta to thattua pui ti reng chu a hre si lo petrol an dak nu a chuan maintenance worker pa hian ro zara chu a motor bul thang chuna ron tha le nge nge a ro zara chuan man mo takin petrol chu thun sok soka majuba hill mines la theyang ber tur chuan atlan chele ta ani atuk december ni thum kumsang a chako somria tarun her chuan emery le emery store te fapa an fapa mal frank chu an puirin dai nen an hule pa te tlo turin an lon kalve a in ko dan thlen chuan an motor om lo tin hre thiam hal ma se an ngai thalo na po chun nei chong lova ma se in chung an lu chia chu thil dik lo om ti chu an hre thiam hal war mai in chung cho lo re thia pa man ho takin an hule pa te ru ma chuna tlan lut ngala a chung da pathum rong ti sen tam tak te na lo bonu i mai chu amuta ani frank tang chuan a hril hai thak du leang 911 chu call ngal wata an report dan bosin police tampo re lo te chuan an thleng chap chil ve ngala rongam dan chu ngun takin an entik ngal zunga pui meria ber chu mun thuma silaya kanin atak sa hian chemte avina nu ma mun ni la yom boka pui meria ronga hian chemte alo lo in vit bur ngar nge a pui meria kani la hina sana po ka funi a asana hi dar khatchia to pa wangin hein thana thlen hun ni nge hian an ngai ni police ta chuan mani chia majuba main sa thil thleng nen chuan in zamna anei tian hre thiam ngal bok anti turang ang ta chu ti in thana thlen nia majuba paltang an hria theyang ang ta chu an khom mala ati lama kan lo sei tong khano zara hi mi pahni nan phur mana wangle pui mere te motor khallai mutun amnu la wangin aming tak hre chuak theilo ma se pian phung mel mangte an hre thiam thei wara a mai ro chu lo zara thil ti rap thak tak hian hria chu meu chuan alo tlan che thui to hle a parsing kan de sheriff khom chunga hian mu tur om lo hrim ti te an hre chuak le ta se la ni khuna lo kal zela ro zara chu man chu lo vina leng zai mai bok si a mai ro chu police te han bei dong bik lova an jong chun jam zela an theyang ang chuan ma thila ma te an pon dar tir bok ro zara san chin ngai ven tu pon tam hle January ni li kum sang chago somliat pakhat alo in her chuan ro zara omna chuan hre chuak thei ta January ni li chuan Florida Panhandle atangin 911 call an dong hlol maya phone call to chuan man mo ti hriat tak hian pui amire te motorang chia ama atlan thuaron soya mi pakhat chuan mel takin motor chu chak taka khal thuaron soi tel bok motor khal tu hi tu dang ni lafin ro zara ngai mai khani a motor ruk mang ngai mai chuna lo leng zai mai ani ro zara hian motor chu khal chak ema wangin kong pui motor tam ve te chu asu thuaka motor pakhat kumu pato lam pani chuna chu asu te ema wangin anding chot mai nge vanai tha takin asuman lo ni asuman lo ti a hria chu no zara chu a thina rim hle nge a motor khalai chu ti dingin thinrim tak chuna chuaka an motor khal chu a chumri bur mai an motor chu ate chuan lo ni na chunga an bekan ta chu lak thak te tuma chutia boro taka che taka chuan kongpuya motor kan ve te chu an lon ding ta zela thunei tu lama non thlen hun chu hakin ro zara sevel chu munam ti hian an thlir ngot mai ani report an lo don lok to wangin police te po chuan non thleng ta thoya ro zara chu thu boi sem sakin an man ta ani police station a chuan ro zara chu an do pa ma se ro zara hi in pung du lok bi khau lo
lem chan lam lu chil thum ti taka an dop chung hian a ming ringot po a soi dang lam na sa hle a chang le zona ang te nei soya a chang le TP Fox ti ten a chang le mang to safe he dak ti ten nei soi vela rei fen in dom nuwa ming dik tak ki a soi chuak ve chawni a chung sang thu tra la nei na hian lo zar ukil chuan lo zar chu a ril lam har sat na paranoid schizophrenia le psychosis nei thu soin remna apum bel theina thei to kan chopia ma se thu se tu pakta ram ting chuak vele khau mai aro zar chu Hollywood lama lem chan lam pang boi pui thila ni thu ran soin roger hiru ri boi tak tak ni la fen ri boi lem chang mai ani thu chupa chon ran se ni a chung chang thungun taka an ngai to nuwa Mark James roger chu rong taka mi pathuma thari mo ta wangin themlo chan ti chu ani ta thau thowa hei mai ba ka hi mi dang tha tu ma ka wangin le pu emeriate motora ruk sa ka wangin themlo chan ti ra ni tel bok au kil chun thi tura chung thu rel saklo turin thei to pan chopia ma se jiuri te chuan kum sa nga chabo somriat panga khan roser chu themlo chan ti rin Nevada Supreme Court chuan thi turin chung thu are sakta thau ani ole kan story ngai thak tang khan thil tam tak chu sir chu tur omin karinga chung zinga lang sa ta pakha chu mel thret lo tu ti pokan thret lo khoi ngot te hi kan nu na hial po kan chan theina thang ani theini ti hi i she fo te angu kan lo khi le thoyang